Ole, chỉ bay lẹ vek ole. Tun trum chu crime story ngai nom tak mai. In thi chil na kan ngai thadon ani. Ngai thang pasalte an that chiata. An nupui te na thlakata cheng sang li or emo an lo ani si chuan hun local tura an tan kola eng lo hle a. In ngai lo an mabak ani ti chu. Tu kho kha ina an phat thu a cheng om lo ve. Chutiang chia chu archanai le kumarate nupanun po ani kumara chu na nei lo anupui fanaute riana tur in po nei lova anupui fanaute riana tur in po nei lo ani a mak pa chung khung ani awangin amamo te ngei po chuta tang chuan a in nang fak mai thina ni andin mun chu harasa lema se kumara chu archanai pasal ani na abo chuang lo chu wangin alaka apasalin abei seina chu angai pat renga ma se na tho mu mal nei lo sumlak lu nei lo ani miaw wangin apasal thuzom vek reng chu archanai tan chuan a harasa thung si ani hei hi archanai thiam lo po ani bik chi alo mi pa an ni emo mei chia jok an ni emo engma adang chuang lo sum an hai lut ani si lo chuan in chung khur an enkol angai ani mai sum hai lut nem le zwal turin archanai po chu ana a chuan a in pengor ta sau sawa tlai ana thok bang ina a han ho te po chu a chau thei thin e ma wangin reilo te tal han thu tha chol phot te po a du thina ma se a pasal chuan a ha zia chu hria thiam pui si lovin a lo tir kat kwal ngal zung zung mai thina archana in lo ngak lok ri tura a han ti chang po in a hau ngal ti ti zel mai thina ni chumi tlai po chuan chu tiang thil chu a thleng non le a archanai chu dance class atanga alo ho chu a chaw khop maya ina chuan anu tapa le anu te chu an lo om lova kumara chuan muchungin ama in tv alo ena archanai chuan vapan na in amut na sofa a chuan abula avathu a kumara chuan kan pi ber po alo ho to alom ngei om zeta melpa chuan alo ti kher peka chu thu chuan archanai chu a khei zar maya ma se angoi renga na tho anei lo awangin apasal thil tor le ril ruput mangchu aman thiam ngal maya thi sen sang ani awangin a thin aram ti chu a hailo chu wangin nui sang chung hian pasalte om na mun apianga nupui bo a om ve ang chu mole a han ti fiam thu luta chu tianga archanai chana a han hriat chuan kumara chu alung ni talawa wai naka tho ve lo awangin chu tiang chuan mi tong khumani ti ka hailo ve ati ngal ta pang maya archana chuan lanui sei reng chung hian tun lai chu thil ngai koi i hrata apoi ngot mai a han ti le sapa imiti dan kha mangai na tong ka mem ni ngai ti in kumara chuan anupui chu tur fe hian an en run maya mangai te reng mai kha engkima engkim ini alom baka dot thil che chu ka du hau hlei nem ti in archana chuan alo chang ve le maya kumara chu anui ta hok hoka alunga oi le ta ani ti archana I chuan a hrethiam ta maya ti chuan an ti zui bor bora chu ti lai chuan archana I chu a ham ta bai mai chumi a mu chuan kumara chuan vo in chu I chau mel hle mai alo ti a ama ngai sakna o ka chu tianga a han hriat chuan archanai po chu alunga oi sot maya sofa chunga ngai ngam taka tluk zalpa chuan barat natiam lamdan zirtir hi chu a harsa ani ti non sek angai thin si a katak sapum hi arol zo vek theialom a han ti sapa anupui nui se chung chuan kumara chuan izia om deuh nan tuna chuan coffee te po idu tong chumale ati veta a chu tianga in ngai sakna tong kam chuan archanai chu ati lom hle a nui sei pa hian I pei phot chuan alom om ngotang ti in alo chang thuaya kan sia mange keipo in kalo in chak ru to khopasin ilo ho huna alum tir che kalo tum dewa ti in alo chang ta maya ka chaute mayania ti in archanai chuan alo chang le thuaya chuta an pa chuan ikete me sak tur che le isama sahriak thi sak tur che in min be sei zui pek lawang chu mo
na ka tho ve lo awang ringotin i chia lo ka ni ti na ani kher lo ania a han ti le a chutiang engma ka soilo i phua chop mai ani ni tin thingpui te chu kailum sak reng reng che alom tuna iwalum wang main engtin idang lam pha chong leinem ti in archanai chuan alo chang nem le diam maya naktu ka chuan bel no tur le thomno bal suturin mitir ta ve ang i pasal kani hi hrengreng ro kan ni reng bokang i du thala mi om tir i tumani chuan tum du su ka theilo alo ti rum le mak maya chuta archanai chuan chutianga da tumna cheril ru ka pochin ngai lo hrim ka pasal ini a ini kum khua ang iril ru ha awangin hetiang ang hian min ngai mai ani e ti in alo chang vele maya chuta anpa chuan chuti si enga tinge thingpuilum tura mentir alo ti bul le muk maya ente mo kumar nu pa chu kar ke ang mai kan ni a amalin akal theilo alom ti tur te po in siam rem angai thin ani ti in alo chang vele maya tuna chuan na ineya kein na ka neilowa chu wangin mi chia lo che ani ti in kumara chuan ala ti ta deu dewa chuta archanai chuanin nangai dan ani tawak lo aniang kumar chau takin karon ho ania nangin harsat na isiam belle ta ngala ati bung ve ta ngat maya nangpon harsat na minron thlenalom alo la ti he ho maya chuti chu lamjir tir tuwa chuan ka tang to lo mayang ina ni lengin om ila i thupe ka zom ze langa kamamo leina turin nangin poisa thok suak ve thungang che ti in archanai chuanin a chang let ve ta khau maya chu thu zet chuan kumara chu adeng na deuh ni ngei turani reilo te mi han chom dek deka mi an khum nan i mangreng mai ti in kumara chuan a chang vele muk maya chuta archanai chuan nialpo isot love i chake kalome ingoi to angkhai meichia jok na chuan atile ta a thingpui lum tur chuan archanai bok chu a thau le ta a almera a khan sajutura om kha nangma thu a i om theinan ka thingpui ate khan ron pol nga lo la ti in kumara chuan ala au zui rama archanai chu sofa a chuan a thu thlale a khut khing ni a alu dom chung chuan o lalpa eng pasal nge min pek le ati zoi ta rai mai she om ati mel kher maya chuta kumara chuan idu thalin an chia chu minan lo zelte chu wang aniang vo in ka che chiat na chan po hi ti in alo chang le zela archanai beidong lutuk le ril ru ha lutuk chuan khonga in pathian mingin ngoi to te ati win ve thak maya chuta kumara la chu ngoi mai latum heklo thu dikhi chuan min khei zara zuknia nangpo a khei zak mai chekha ala ti ta deu dewa archanai tan chuanin a beidon thak ve le ta ve ang min bum let der chungin min nei ani lungai na le nun ron na bak min hlui mangsi lo na han ti ve le a chuti si enga tinge min nei reng min then lo pon ingai zong te zinga atuem bernen in ru ulati nia ala ron ti ta deu chuta archanai vek chuan nang ang pasal te rep hi chu engtika emo chuan kala then ngei ta ve ang che ati ve ta mi maya chutia mikal san mol top ten le email du zong tak nen in tlan du nang chu male chuti lo chu ka that ang chenga keipo ka in that zui ve ngal mayang ti in kumara chuan voti ti hian a han chang le a archanai thinrim ve lutuk to chuan ding chungin abasal chu ama chon ve sau maya min that ro dampo ka thalel rep love ka thi ma jong chuan ka eng hi a thol don tak chuang love ati le ta piap maya eng lain nge ka that na tur ingai tu ngai i dam lain ka thi sen fir tha zong i hip zawa i thi nuwa meupo mi tha ile du tho ta ve ang khonge omson nge te ti pain kumara chuan archanai chu a han nam sok maya ani chu sofa chuan a thut noka duai du bik hau lo chuan archanai chuan an chetak mai hian a pasal chu a han vom zui ve sal maya an in hau thin rim awangin
zanria po an ngei hialani mutna po an lain nung chon ton don ran mayani kumsom thum palia upa Archana Sharma hi Delhi Dirawal Nagara in number A134 anu le patinen an chenga apa chu Mahindra Sharma classical singer ani anu khusalia chu dancer ani thungani ama ina Mahindra chuan zai azirtir thina fa pani nain a upazok chu Archana chu ani anau chu Jatina ani thunga an in boruak hrim mai chu zai le lam lampang chuan achi atne avereng renga chu chuan Archana chu awap tlat awangin kumsom pathum ani in Bharat Natyam lam azir der to mayani atira chuan anun azir tir zeta anua Sindhu Misra te Archit Mehta te San Pilal te le Rasni Ganesh te hne na tangin lamdan chidang le harsa changkang zual te azir zui ta zelani heti laivel hian Kumar Sinha chuan Mahindra Sharma hne na tangin rimoitum azir thina ama in London School of Economics azir to Delhi University atanga MA double ani anau panlai atang rengin Kumar chu classical music atui hi ani tabla le harmonium chu thiam tak ani chu wang chuan Mahindra chuan Kumar chu music azir tirta Kumarana Archana han mutaka chuan mu phat atangin mel du tangala ma se arimoi zirtir tu pa fanu ani awangin ril chu arem silo chu baka Archanai chu mitum ru tak mai ani awangin ngai zong ti lampang chu ril ru ala dari boxi lova mingthang thama in zirpuitlin atumani chulai kara Kumara chu engma ani bik si lova chu wangin angoi tamai maya Kumara chuan Mahindra Sharma hne music azir nu reivak lova chuan zirtir tu Noida atang chuan helai hi ahla angreng lutuka veiwa nan hun angai rei si chulai karin competitive exam na atana in buat sai na konga mi ati boi deuh tlat maya music chu nakina po kalazir thei thowa chu wangin ka ezon na tur lampang ka ngei tu amasak angai ani ti in ashilta hemin hu hian Kumara chuan zai chu azir zom talawa ma se Mahindra te ina chuan achuang kai zui reng thin thawa kar khata voi khattal akal thin ani hei hi engdang wangma anilawa Archana mu du wang chau ani engma hril ngam lo ma se amel mu chu alung oi pui lia thin ani Mahindra chuan Kumara chu ada poimo thiam em awangin an chung kwa chuan an nel hlom reng ani natna eng emo awangin Mahindra chu aboral ta thut maya an chung kwa chuan eizon na tur an dap alo ngai ta ti chuan Archana nutrapa Jatina chuan Punjabi ba ka mobile phone dor ahong ta Archana po chu food beverage and hygiene na athok ve ta boka office akal na atan chuan kinetic Honda scooter alei tangi nge hemin nu hian an lusun mit tuite po alo hula nun phung pa ngai an zo vele chhotan ta nikhat chu Kumara chuan Jatina chu amu IAS officer alo ni tak thule tuna chuan Defense Ministry athok ni in ashila Jatina chuan lompuina tan chibai abuka kalompui ngot mai che thilom om tak ani chu atilom maya ani khop mai Jatin ma se me chetel lo chuan in hi anuam thei tak lo kim lo riawin ashiatlat ti in han changa chuta Jatina chuan itidikang Kumar ma se IAS tan te chuan nula an tamang chu idu te chuan I mutrewang nu hovin an fanu te tan IAS te chu an du mai an intlar pu talom alo ti Kumara chuan nula chu kazong po anilo pakhat chu ka hual to alom alo ti ve vara chuta Jatina chuan chei afaro pui ve komnelin nei vatro ti in Jatina chu anui sang maya ifarnu chungchang soi pui che ka du ti in Kumara chuan asoi chuak ta phong maya Archana emni soi ti in maktiril rutak chuan Jatina chuan alo changal vara o niamale nupuya nei ka du
atitol maya chuta chu thu a han hriat chuan jatina chu athu tak ta hle maya a mel chu athu tak thar le ta thut maya kumara chuan ka tong sual pal em long chu mo a han ti ban chata aril ru taka thu soi ani boka athu tak ngang mai le chuta nui deuh sak pa in jatina chuan soi sual ran pa love ma se archana i kati ti puizet lo chuan o ka po thei lo che ani hemi thila hi chuan ama thu liau liau ani si a ti in alo changa ka man mo ran pa lova ngun takin lo ngai to ala min la hriat tir le don nia ti in kumara chu akal son ta a chumi chungchang chu tlaya chuan ina jatina chuan a soita a IAS officer meu te chu tunge narphal te lulang ni chu wangin khusalia ile archanai te po chuan jatina thu soi chu narphal chi a an ngai lova an o ngal wat mai reng ani ti chuan an ni pani chu April ni som pasari sang ni panga a ropui takin anin nei ta ani anin nei nu chuan kumara chuan sector somriat panga Greater Noida a in lua chu a son ta a in chung bungrua zong chu thuam chom angin khusalia i chuan aron tum veka nu patuak tharte chuan har satna em dang an nei lo ani chutia thakhat le achan ve vel an in nei ta ti chuan tlai khat kumara lo ho chuan anupui archanai hne na chuan archana film censor board of certification na director turin Mumbai a min sona aron ti a archana i chuan ti chuan alo ti ve maya chuta kumara vek chuan ni som chunga ka na thar chu Mumbai a ka zom anga ya chuan ka zom thu ka thlen kherangai boka ti in alo chang le a archanai chuanin ka na hi engtin nge ni ve ang alo ti ve vara chuta kumara vek chuan banna thelut mai ro ati ol sam et maya kana ang hi miwan nei tlem te chawin an mu thei ania sin ti in archanai chuan alo chang le a i na nge i du zok i pasal zui ti in du than na har sa tak mai chu a pasal kumara chuan asiam sak tatlat maya chuta archanai chuan naktu ka banna chu ka thelu tange ati ve ta a hemi nu hian kumara chu apizon te na chuan avakala kausalia i hne na chuan kana a hian kalanghet lova chu wangin lopo afulin kalari lova ma se kawazom thar huna chuan abikimin kalave theito ang Mumbai a chuan khosak a hau tak don na samaya kasum nei sala in nei na khan ka manzo ve ka wangin ka hul der maya chu wangin cheng noi ni milo puk tirla anu a karul le mai don chenia a han ti a thil omdan a han ngai tu chuan kusalia po chuan kumara chu cheng noi ni chek chu alo pe ve mai boka chu kumara chuan poisa fain atuk le a chuan bank atangin ala chuak nga la ti chuan an bung ruwa zong tenen an nu pa chuan kar khat chungin Mumbai chu an thleng thlata a heti lai hian Sarmila Tagore chu censor board president ani a kumara chu a secretary tur ani a chena tur in pek ani baka lopo chu alaveta a ma se kusalia i paisa apukha arul ta chuang lova ani la in dil ta nge ati bik leilawa kumara chu chhun lama ana chuan akal bo dai zela chu wangin archanai tan chuan ma ni chawa ina om ni len fo mai chu anin om du hle a om thar an awangin thian le chung khat leina te khom tur an om bok si lo nen ti chuan hun man ral na tan ti in den school pakhata Bharat Natyam azir tirta a chuta tang chuan lo thatak anei ta boka chutianga hun man thatna ani laikara sum hai lu na thatak ani tel tho awang chuan kumara po chuan alo rem ti pui ve mai boka hun alo kal zela kumara chu IAS ozong alo ni lo ti le Defense Ministry a ero athok ani ti archana ina a hriat chho hun chu alo thlengta a thil omzia anupuin a han zo po chuan kumara chuan mangai na le indo na chuan engkim mai hi a thiang vekalom nei tur che in IAS karon in chalani kha IAS chu niloma ila allied service kan ni thawlom Defense Ministry a thok kani a ti in a changa
kumara do thil chuan archanai rilru chu atina le maya ma se thil chu ani tur ang ani zo to si jatina le khusalyai te po chuan thil om dan chu an hriatin an ngoi pui tamai mai ri ani thlarai lo te nu a chuan sarmila ile staff te in ngei lo na alo chuaka president thu anga an kal angai laya staff te na ngai dan than an lo nei ve chu an buaina chu anita ani an nalamin aril ru le taksa angong na sat em awang chuan kumara bp chu asang ta thuai mai le ngala athin a chetario mai boka chung chu archana I chuan a so khok alo tuar ta hlau thung thin ani chutia kumni deuh tho kumara chu censor board secretary ani nu chuan defense ministry chu delhi lama ama ko kir turin angen tangot mai ani defense ministry po chuan adil na chu pom sakin delhi a an inson kir le ta a ma se delhi a om lo chung chuan a na a om laya a chet dana complain a oma chu wang chuan an suspend tamaya a han be chiam po chuan a na atanga an suspend na chu li thei mai po ani to lova tharuk tal suspend a om phot angai ni in an hria a ti chuan an nu pa chuan na an nei lo ve ve tari a atopa phei chuan kumara chuan anu pui chu na ka nei ma zong chu inu te hne na hian lo omri phot ro na ka mu le wat chuan kan om dun le thoi don nia ti in anu chia tangot maya ma se namu mal anei ri si lo awangin ama mai chuan kumara chu a omrei thei bik lova api zon te hne na chuan atlulut le tari a mak pachung khungin a om tari ti na ani chu hemin hu deuh hian Faridabad a archana I chuan lamzir tirna sikul pakhata na a mule ta hlau thunga nupui na nei pasal na nei lova om chu kumara chuan hre om ati hle a meizuk le zuin a ching tran ta a anupui chuan heta om nuam iti lo chuan Faridabad a om mai la katan po na akal vel asam khai dei zokang chu baka ka hlo hi kan kham thowang ti in asom tangota ti chuan Faridabad a chuan in an lo a an om ve ta ren rona chutia an din mun azia om deuh atang chuan kum thum chung zet mak pachung khunga alo om to na apizon te in chu atlo ser tamau maya anupui po chu ama a avakal arem tilo boka kal adua angen po in akal puya a hroi hole ngal zung zung zel mai ani archana I ne na apizon te an tlo nun ber chu mars ni som panga sang ni som pani khan ani a hei hi kumara kumsomli le pathum ani champha chi ani a he a birthday hi dirawal nagara an lom nge nge ani kumara chu apizon ina chuan ama chawin avakala chu chu kusalia I te po in an makpa an mu nun ber ni chu anita ani mars ni som thum sang ni som pani chonudar khatle min somli panga a chuan defense colony a police station a chuan transit camp flat number za pakhat atanga meikhu lo chuak an mu thu report don ani a chu thu an hriat vele chuan ASI Mahavira le rite sate chuan chumi mun chu an wathleng thuaya head constable puran malapo a omve a in chunga tang chuan taksakang rim hi aron nam chuak le rum thina rite sa chu teres lam atangin in hnung lama chuan akwala chulaya kongkhar chu asuhong luita a chutatang chuan lutin kongkapui chu chunglam atangin awahong ta a ti chuan police te chu in chunga chuan an lut theita ani pindan masaber chu drawing room ani a chuat laya chuan mi pakang bang ruang hi bok khupin alo om reng maya mut pindana thung chuan mei cheruang alei chua abeng le ka a thisen chuak hi alo let reng mai boka angonga chuan dupata alo invet boka tha ani nu a dupata chu angonga ortir satli amai mai ani ti chu an ring ta a ti chuan mi pa chu in halin mani in ti hlum anga lantir atumta ni berin a chui zon thei ani thil om dan chu Mahavira chuan achunga mi te ho a hrilta a ti chuan ACP singate July police station OC Vijay le inspector Suhendra te po chu chia to na muna chuan an ron thleng ve ta thuaya an then om hnai te chuan mithi te chu kumara le
archanai te an ni ti an hre theia police te na an han en fia chuan archanai tu khuma chuan hliam na tak mai a oma chumi hnu chuan ama dupata chuan a hroka rehlum anita ani ti an hreta a ti chuan kumara chu ama a in ti hlum vele tathung ani he chanchin lungchhiat thlak tak mai top dan hi a lungchhiat thlakin arap thlak tak zeta chu wang chuan ngai thlatu te kan ti tur kan kawatla kan chan vo theu te kan ti mai hian in rem na te in lungrual na te in ngei na te hlim na te alo om thina ni ti kan hria theu a poimo ome kan lo me